Rei vak lovah Hrumcheva te, Ralthanga te leh an thiante ho lo awmna chu an han thleng a. Helai an thlen hian Ralthanga leh Hrumcheva te hian an mi man hi an lo dawp zui thuai a. Heta an dawpnaah hian khawi pawi khawmi nge a nih tih te, chu laiah chuan engtia lo awm ngawt nge an nih tih te hriat tum zetin an han zawt a. Heta he pawi pain a chhannaah chuan an chak mai tlang dunga khaw pakhat awm chu an awmna a nih thu te, chu khua chu pawi khuaah pawh ral lo chan nana an hman ber lai ngei khua chu mipuite pawh an awm chiah lohna hmun a nih thu a sawi ta mai a. He mi piah lamah chu khua chu khawram a nih mah thu leh pawi pasal tha te chuan an lei do lai lusei ho te chan khan atan an awm chilh thu te pawh a sawi a. A tuk maiah erawh khawi khua emaw kai tura an hotu ten rawtna an siam thu te a sawi ta a. Hetih rual hian helaia a thiante pahnih nen an rawn kal chhan lah an inkulhnaah chawhmeh tur zawng an tlai tak hret avanga helaia lui sadap an nih thu tein a chang a. Chuti a nih chuan heng ho hian khawram tawhah an ni hi an lo chang tih hi Lusei pasal tha te tan hai chi a ni ta lo hle a. Mahse helaiah an awm tih erawh an hre lo tih thu chu he pawipa hian a sawi awlsam et a. A tuk lamah lah an hnam lalte zinga rorum ber mai Lalhrivuta khu an pan dawn thu te a sawi ta a. Hrumcheva chuan chu pa chu hnai takah dinchilhin, Hrivuta khawmna lai chu khawi lai nge ni tih hi kan rawn zawng ta zel a ni. Ani chu in hnamte fuih pawrh a, he buaina cho thotu ber lah hi a ni a. He mihring hi a thih hma zawng kan hnam lusei leh pawi mite hi kan inngeih ngai dawn lo ve a han ti bul deuh hmak a. Mahse he a zawhna hi he pa hian a chhang thei miah lo mai a. A bikin hrivuta awmna hi an zingah pasal tha pathum bakin an hre lo nia a hriat thu te a rawn sawi ta a. Hetih rual hian kan hnam lal ropui ber hrivuta awmna khua atang hian nangni lusei hote do zel dan tur hi rel a ni dawn a. Chu an thurelnaah chuan kan pasaltha pathumte hi an tel dawn a ni, tia a rawn sawi leh hnuah Hrivuta hian pasaltha a neih that tawk thu leh a hlauhawmzia thu te a rawn sawi ta a. Hetia a ngaihdan a rawn sawi lai hian Hrumcheva hian tuna khawram tawha inhawrkhawm te chu mi engzat nge an nih thu te a han zawt leh a. Heta a zawhna hi he pawipa hian changin keini ho chu khawnga lai inhawrkhawm kan ni a. Marawh chu pasal tha khauh rual chin hlir kan ni e. Rual thum lai te chuan ṭiau an zuk ep a. An ni pawh tunah zawng Lalhrivuta khaw lamah an let mek tawh awm e, a rawn ti leh ta a. He thu hi zawng Hrumcheva te, Ralthanga te tan hian ngaihtuah ngai tak thil a ni ta tlat mai a. Heti hian pawi pasal tha te leh an lal te reng rengin Hrivuta khuaah hian ralpui phiar an lo tum hle tih te, Hrivuta hi pawi mi na zawng lahin a awmna lah an hre miah lo tih te hi an hre thei ta a. Heti a nih zawngin Hrivuta khua pan hian pawi pasal tha te lah an kir mek tawh niin an hria a. Hetah chiah hian an hmaah hian eng anga harsatna nge a rawn thlen leh dawn tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Hrumcheva chuan Lalhrivuta khawsak zia awm ang te chu a ngaihtuah nasa ta hle a. A ni ang bawkin Ralthanga te, Zakula te, Ngura leh Tawna te bakah Chalhnawka te pawhin hei meuh zawng thil mak tak niin an hria a. He an pawi man pa lah hian tunah zawng an pasal tha te pawh ṭiau zuk nek tute chu Hrivuta khaw lamah an let duak tia a sawi hian an mak tihna a ti zual hle a. Hei mai bakah hrivuta awmna tak hi mi tlem te te chiahin an hria hi a mak lehzualna a ni. Khua a rawn var dawn tawhah pawh Lusei pasal tha te tan khawh chhuah ngawt a theih tawh lova, an chak lawka khawm lah khawram tawh ngei. An lei do lai pawi pasal tha hovin tawmkhawm nana an hman mai a lo ni si. Heti hi zawngin an ni lah a tuk maiah an insuan chhuak vek tawh dawn tih hi an hre chiang ta hle a. Hei tak hi Hrumcheva leh Ralthanga te tan chet lak ti harsatu a ni ta. Ralthanga ngawi rauh rauh reng chuan thim zingah Hrumcheva chu a rawn thlek vut a. Chutah a aw then khurh pah chuan, Hei zawng kan tan ngaihtuah ngai zawng hau tak ber a ni hial awm e ka ti. Pawi pasal tha te ngei pawhin Hrivuta awmna khua an hre ta mang lo hi thil mak tak a ni ta riau va. Kan heti takah hi zawng Hrivuta awmna hresa pawi ral tute emaw hi kan zui ruk a ngai mai awm e. Zanin ngei hian he mihringin a sawi pawi rual te chu han ve ilangin anni chu zing takah an kalna lam kan zui mai lah a ngai awm e. Chung hote chu kan kawng min kawh hmuhtu atan kan hman mai a ngai ta dawn a, kan chuti takah chuan an mit hmuh theihah inlar loh hram zel lah a ngai dawn a ni. Hrivuta khua min hruai thlenah ralpui kan phiar leh mai a ngai awm a, chutianga kan tih loh zawngin kan tan kawng dang a kaw ta lo riavin a lang e, a rawn ti ta a. He rawtna hi an tih tur awm chhun a nih zia Hrumcheva chuan a rawn sawi zui sap a. Mahse tamah pawi ral pasal tha rual thawm nei lova zui mai chu a hau tak dan tur a hre khiau reng a. Mahse kawng dang a van avangin hei bak hi tih dan tur avang hian a hre riau mai bawk a. Mahse a huhova an zui huk zawngin hei hi an chet sualna ai thlen theitu ni dawnin a hre bawk si. Hetah chiah hian Ralthanga chu zawi zeta biaiin Hei zawng kan naute kan chan phahna aiah a chang zaw lel, a chang zaw lel mai awm e ka ti, hotupa. Chu zawng ai chuan hei ral lu lah heti zat kan khai tawh a, kan heti takah hi zawng i ho hian ṭiau ral lamah let leh ta phawt ula a ṭha mai awm e. Kan lei do lai pawh i ral tam zawk te lah in Hrivuta khua chu an pan mek tawh ang tih lah a rin theih tawh a. Kan heti takah hi zawng kei hian ka naute pahnih hruai hian anni pawi ralte chu kan han zui zawk ta nge a rawn ti ta nge nge a. He a rawtna hi thil tih dan tha zawkah an ngai lo thei ta lova. Mahse Hrivuta khuaah hian pawi pasal tha rual an lawi nasat dawn avangin anni hian nawr zui mai lo se tih te chu an rel dan a ni a. He rawtna hi chu Hrumcheva pawhin a pawm hle a. An ngaihruat danah Hrivuta khuaah hian pawi ral rual an lawikhawm tam hle dawn avangin anni pathum hian an khawmna hi an chian tikah let leh phawt se tih hi an thu tawpna a ni ta a. Heti hian anni pathum an let hnuah a pachhuakin Hrivuta khua pana thawh that leh tur hi a ni dawn a. Heti an tih hi chuan khawi laiah emaw a huhova innuaina hi a thlen ngei pawh a rinawm ta viau mai. An rawt tawh angin Hrumcheva te pathum chu an chhak lawi khawram tawh lamah chuan an chhuak thuai a. Hetia an chhuah lai hian Ralthanga leh a naute pawhin an pawi man hruai chuan hmar lam an pan ta bawk a. An rel danah chuan anni hian hliam tuar te pawh ṭiau kaiah thlen thlak vek hi a ni ber a. Heti hian ṭiau kai atangin khaw hrang hrang pasalṭha lo awm sa te nen khan a huhovin thawk chho leh nghal tura rel a ni. Liam tuar te erawh anmahni khaw lam theuhah hawnpuitu insiam hi an tum dan a ni a. Heti hian Lusei pasal tha rual te hian mahni khua pawh kai hmasa tawh lovin Hrumcheva te ho rawn let leh hun hi Ṭiau kamah an lo nghak dawn ta a ni. Lusei pasal tha pathum te chuan an tum loh taka thil a kal ta chu an chet fal a ngaih phah ta tih an hria a. Sawi tak ang khan a huhova helai khawram tawha inhawr pawi pasal tha te zui hul hul mai hi chu an fimkhur zawh loh hun a thlen hi a hlauhawm em em tlat a ni. Khua a var lam tawhah an tum hmun khawram dai chu an han kai a. Helai atanga khua an han chuan hian khawchhim dai tual vela hnim tla nasa tawh zetah pawi pasal tha rual te meichher chhit det te hi an han hmu thei ta a. Anni hian khawchhim atang hian khua hi an chhuahsan mek tih hi Hrumcheva leh a naute hian an hmu thiam nghal mai a. Chu veleh an vaiin chak zetin khawdai hi an hrut chho zui ta a. Reiloteah pawi rual te kalna hnung maiah he khawchhim dai hrul hi an han kai a. Hetah chiah hian an vai deuh thaw hian an han hmu thei ta a. Mahse heng pawi ho te hawi her hi an lo fing riau mai a. Anni ho hian a kal hnuhnung pawl an lo insiam nge ni? Hrumcheva te pathumin hnai tawh takah an zui lai hian an bul maiah rual khat te chu khan sir atangin an rawn lut ta thut mai a. Heng ho hian anmahni hi an rawn hmu teuh hle a. An rawn chhuahna lai atang hian pen sawm pawh tling lova Anni ho awmna lam hi an rawn leh bih zui ta leh nghal a. Mahse pasal tha tih takah englai pawha inring renga awm Hrumcheva te, Zakula leh Chalhnawka te hian thawm an nei lo hlauh a. Hei vang hian pang insi deuh thaw a inchhuah chilh thut an ni si hian an him ta hram a. Heng ho rual khat te nen hian tuna pawi pasal tha rual an zui te hi an vaiin mi sawmnga chuang tur vel an ni a. Chuti a nih chuan heng ho hi an mi manin a sawi ang ngei khan pawi pasal tha ah pawh a fing zual leh a tawhkhirh zual an ni ang tih hi a lang reng mai a. He mi piah lamah an khan zawh danah lah an fin zia a lang reng mai a. Hei ngei hi tunah lah an chet sualpui thelh bawk nen khan kawina kawn an thlen dawnah reng reng pawi ho te hian a tap hnuhnung pawl hi an insiam zui ziah ta reng a. Mahse Lusei pasaltha pathum te hian an khawsak dan an man laklawh tawh a, hetah chiah hian khan kawina thlen dawn apiangah tuibur hmuam da dawna rei chu an ding ziah thin a. Hetiang reng renga an inzui tak hnu hian anni hian chhimchak lam an pan zel a. Hetia an inzui zel takah hian khua a rawn en chian hnuah lui lian ang reng takah a kuang pawh thuk bir ngun khawpa pilril leh dang lamah an inzui lut ta a ni. Lusei pasaltha pathumte tan an mizui mek pawi rualte finzia chu hai rual a ni tawh lo. Sawi tak angin pawi pasaltha te hian an thlen chinah khan zawh kawia an kal apiangin an hnung lam veng tur atan kawi khat chu khan sirah te luh tirin zuitu emaw an ralah emaw ral an awmin an lo hnai em tih chian turin an hnu an bih let tir ziah mai thin a. Hei ngawt pawh hi Hrumcheva leh a naute tan hian inven ngaihna tham khawp a hlauhawm a ni. An mi manin a sawi tak ang khan an zingah hian hmel bumro zual tak tak an inthuam danah lah milu an khai thang tawk tih hriat zeta danglam sa tlat hi mi pathum an awm a, an zinga pakhat hi pate pian tawr a chah tap mai. An en mai pawha rawngra hmel zet leh sual hmel zet hi a ni a, he pa hi midang zawngte ko chhuak awr tura sang chauh hi a ni. Heti chung hian he pa hian tute pawh hi a thunun hneh hle a, an kawite mai bakah amah ang rual tur pasal tha bik pahnihte pawh hi a thununna hnuaiah an awm tih lah hai rual a ni lo. Ani hian pawi tawng dik tak hmangin a kawite hi a phunkhum leh sup thin a, hetia eng thu emaw a sawi tawh hi zawngin tute pawh hian an hotupa thusawi hi an zawm rang hle tih lah an awm danah a hriat theih hle mai a. He pa hlir hian khan an zawh mek lah hma hruaiin a lut kual par par mai a, a danglamna piah lamah a chet ran zia te, a tuan that zia te lah Hrumcheva te pathum hian an hmu reng mai a. Mak deuhin he pa hian a kawi te zinga lo lan mai loh chang lah a nei teh fo mai a. Hetia a bik bo leh zauh thin lai hian a luhna lai ni awm lo tak tak atang tein a rawn petek chhuak leh nawlh thin a. Hei hian an khan zawh bakah he pa hian khua a chuan deuh fo thin a ni awm e tih hi a ti rinawm thin hle a. Hei tak hi he pa makna leh a hlauhawm bik riauna zawng a ni meuh mai. Nilenga an inzui hnuah zawng an thlen chin a ril tih piah lam hi a ni tawh ber a. Heng lai ram tuna an kaina te ah hi chuan tlang dung mumal a awm tawh lova, tlang reng reng te hi sang tak tak a nih tawh loh bakah a tam zawk hi chu khampang sang tak tak, thim dur reih ruih leh lasi te tual chaina ngei a ni awm e tih tur hlir a ni. Ruam te lah a thuk thin hle a, hmun thenkhat te lah phai zawl ang reng. Ngawpuiin a khuh dur ruihna kar thim tak tak tea inzar phar dei duai a ni a. An hnam lusei hote ram aiin heng lai te hi a pilril piah lamah a ngawpui reng te lah a chhah zia te, chhunah pawh a eng ve riai chave tih tur khawpa heng lai ngawpui a chhah zia te hi lusei pasaltha pathum te hian an hai miah lo. Khawi laiah mah lah pawi khua emaw? An lo ram tuk thar leh hlui emaw lah a awm der lo va, heti hi chuan an luhna lam hi a chak hle tawh tih te, pawi hote pawh hian he lam hi chu an bel tam lo hle tih te lah Hrumcheva hian a hre khiau tawh a. A naute pahnih pawhin hei hi an hmuh dan a niin tuna an luhna lam hi chu chakkhua ro ro a chhuah lawi bik em avang te hian pawi hnam te hian Heng lai hi khawsah nan lah an bawh loh lam tak a ni tih hi an hai lo. Heti khawpa a ril chung hian heng pawi rual Hrivuta khua ngei kai tum te hian helam hlir hi an pan miau mai a. Chuti a nih chuan Lal Hrivuta hian an hnam lal te zingah an ram chhung chinchhia awm helai ram thar hi a zuan ni mai hian a hriat a. Zan an han kai tikah ngat phei chuan an luhna ngawpui reng reng hi mit tha zual leh Lusei pasaltha pathumte tan meuh pawh hian ai mitthlawn chu nep te tih tur hi a ni hawt a. Hetih lai hian anni pawh i rualte lahin buk him tawk takah meite chhemin lungmuang zetin an mu hnar tlar tlar hlawm a. Heti an mu lai hi han thawn sak lah Chauhnawka hian a chak thei thin hle a. Mahse an thurel lawk angin anni hi zuitu awm lo anga hrivuta khawthlenga an inthup a la ngai si. An buk hnai takah thing lian tak tak zar chawlhna rem laiah te an han kai tak lai te chuan tun tum kan ral ep dan zawng kan tawn ngai lo thil a ni ta hawt a. Anni hi buaina kan thlen sak ngawt zawngin kan tum ram lah kan lawi mai dawn lo ve. Lalhrivuta hi mihring maksak tak a nih zia lah hai mi a ni tawh lo va, kan heti takah hi zawng a khua ngei a, an mikhual tak ngei hi thil chak awm ber a ni ta hial e, tiin Hrumcheva chuan phur takin a naute chu a be leh sup thin a. A sawi ang tak hian anni pawihote zingah zeize danglam tak te hi hetia zui tluan par a, Hrivuta khua te ngei han kaichilh hi a chak awm hle reng a. A naute lain anni ho hi nuai nghal mai an chak tawh zia te a hriat hian heti zawng hian Hrumcheva hian a la khap hram hram a ni ber a. Mahse heti an inbih reng lai hian an luhna chin ril takah hian sapui lah a lo ngam pa zual nge ni? Pawi ho te chu thawk leh khatah an rawn tho ta huk a. Heti an buai nuaih lai hian an ral veng ding te zinga pakhat lah a tre awn ta rawih rawih mai a. Chu veleh an pasal tha te pathum kha an rawn dawk chhuak nghal zawk a. Anni hian an ral veng te rawn khawih buaitu sapui chu zei zet maiin an rawn tlan hual ngam ngat mai a. An naute lah sawi ngai lovin an rawn tlan lut rang hle a. Heta pawh i rualmi sawmnga velin sapui an han zim zui ta hi an hmuhnawm viau mai. An tawmna thing zar zawl durah Lusei pasaltha pathum te an tawm ping tawh hle a. Hetih lai hian an hnuai velah pawi pasaltha te hian meichher nen sapui hi an hual chu a ni ta der a. An ral veng pakhat lah sapui hian a tira a zuanna lamah a hrawkhrawl a pawh hih sak nghal vek mai a. He pa hliam tuar a chat zui thuai ruang lah tute mah hian an ngaihsak der lo va. Rei vak lova an vai deuh thaw chuan hmeichhe lah an la kai nghal thuai a. Heti an inchhit en chuah chuah lai hian sapui hian kawrte pakhat a bel zui ta a. Helai kawrte ah hian pawi tawnga inhrosa ruai ruai chungin an hual bet zui thuai a. Heta sapui an hual lai hian a rualin thalfang an han thlah ta nghek mai a. Mahse sapui hi an hual dan a fuh teh nen kawrte hi a lo bir deuh nge ni? Sapui hian chhak lama a pang vela thalfang bur nual chung chuan pakhat chu a rawn hruai liam leh nghal thuak mai a. Chu veleh an vai mai chuan chem tum nen huaisen takin an bawh rawn ta ruih ruih a. Heta an han bawh rawn ta vak maiah hian kawrte chhungah hian au chungin an inpang aw zia lut tup tup ta mai a. He an khawsak dan meuh hi zawng Hrumcheva pawhin pawi hnam thenkhat an tawn tawh te aia an huaisen bik zia hriltu a nih zia a hai lo hle a. Rei vak lova sapui thinrim rum chhur chhur thawm pawh a reh zui hmuk a. An ni lain thingtuai leh ramhrui te vai darh ur ur chungin kawrchhuat rem lo zetah chuan an pawng chil zui hmiah mai a. Tuibur hmuam te chan ve dawn a rei an han che tak vak ah hian an ni hi thi pheng phung chungin an rawn vak chhuak zui leh hak a. Heti an rawn vah chhuah hnu rei vak lovah hian sapui ruang hi an chin zui leh ta niin a lang a. Rei vak lovah meichher la keng ho te chuan an rawn bih hnai leh a. He mi hnu hian he sapui ruang a lu phei chu an sahsawm deuh nul tawh hi an pawt chhuak ta a. Mak ang reng deuh maiin he sapui hi a zang vun an lih nual bakah a ngho mawlh hi pasaltha pathum te hian phawi tumin an chhu chat chat thin a. A ngho an phawi hnu hian a ruang hi an kalsan zui ta mai a. An buk lama an han thlen leh hian an zinga hliam tuar ber lah an hotute pathum hian an kil bial nghal laih a. Heti an kil lai hian an hnam dam lo thawina hla chham mi ni awm tak te pawh an chham awl lo. Hrumcheva leh Zakula te, Chauhnawka te chuan an khawsak dan chu mak hi an ti zual tawh hle a. An hotu pathum ten sapui ngho an phawi te lah kha an roh riau ni hian a hriat a. Heti an la bih thlak lai reng hian damlo ber lah an hotute hian an la kil ṭaih hlawm a. An nau dangte erawh ral venna hmun lamah te, an buk dai hla deuh hlekah te chuan an tei nghal sap sap tlat mai a. Hetih lai hian an hotute pathum hi zawi zeta inbiaiin an inrawn tlang thin niin a lang a. Rei vak lovah an inbiakna thu chu an chei fel ta nge ni? An zinga pakhat chuan hliam tuar ber chu a pawi hrum zialah thamin an chak lawk lungpui lian tak leh thingbul insir khupna karah chuan a hnuk chho ta a. Chulai a han hnuh thlen chuan hliam tuara chu a bia nge ni? Hnai takah kunin eng emaw chu a han sawi niin a lang a. Heta a han biak zawh hnu hian dim baksak ta lo chuan hliam tuara hi a sat nghal mawlh mawlh mai a. Heti a sah lai hian hliam tuarna tuar lah a che chiau vawng vawng ta mai a. Heti a che nasa hle chung hian an hotute zinga mi he pa ngei hian a sat zui mawlh mawlh mai a. Rei vak lovah he pa hi a zal zui thuai a. Heti a thih hnu hian a chian nan a ti nge ni? A mit te chu Kevin, a hmeichhera hmai tak taka en pah chuan a bekah te chuan na lua awm lovin a sat leh ta sawk sawk a. Chumi hnuah chu pa luhrum chu a han hlep hmawk a, hetia a duh ang taka a sawisak hlum hnu hian midangte chu a zuk fin ve leh ta a. A ruang lah phum that emaw, dah kian deuh emaw lam reng a ngaihtuah hian a lang lo hle a. Mahse an zingah hliam tuar buaipui tur neia kal ai chuan pawi pasal tha te chuan hetia thah fel thek mai hi an chin than dan erawh a ni ve fo thin a. Chu zawng aiin thi ta te ruang an ngaihsak zui lo hle mai thin hian Hrumcheva te pathum ngaihtuahna hi a la hle a. He an khawsak dan avang hian tun tuma pawi ral an tawn te hi zawng an danglam zia leh an nun rawn zia lah an hre chiang viau mai. Pawi hovin huaisen taka sapui an han zim dan te, an khawsak zui dan lah Lusei pasaltha pathum te chuan an hre chiang tulh tulh a. An pawi ral nawr tawh te nen an danglamna lah an tan hai rual a ni tawh ngang lo. Zing lam thlengin an hotu pathum te tih loh chu an meng tlang thak vek a. Hei hian anmahni hi an hnai tih an hria nge ni tih ngaihtuahna lah Hrumcheva hian a nei phah a. Mahse an awm danah danglam erawh a awm zui hran lo va, hei vang hian he mi zan hi chuan buaina a awm ta lo hla va. Zing tawk takah pawi ho te hian tukṭhuan tur an han bawl nghal sawk sawk a, tukṭhuan an bar kham hian an tum ram lam khanah tuna an buk sualna atanga chhuah lawi si khawchhak lama her zawng hretin an chhuak leh ta a. Heti an chhuah ve leh hian pasaltha pathumte pawhin an tih tur hre takin an um zui nghal thuai a. Hemi ni an zui leh ngat ngat hnu chhunlai pelh lam hretah hian lui lian ang reng tak pakhatah an inzui lut leh ta a. Helai atang hian ngawpui ta miril tak takah te chawl lovin an inzui leh ngat ngat a. Heti an um leh ngat ngat hnu tlai lam zanriah bawl hun velah hian ngawpui hmun pakhat Thing leh ram hrui hlir bit em em maia a din a, a inveh phan duarna hmunah an zui lut ta a. Heng lai thing te hi mak khawp a lian. A karah pawh inzui deuh zel ngai khawp a bit a ding a ni vek mai a. A san zawng lah lei lam atang chuan chhum a tawng awm e tih tur khawp a sang. A kakpui awm chin chung lam te lah ram hrui hlirin a phiar zawm duah vekna hmun a lo ni a. He a kakpui ngawt pawh hi a sang vai vai hlawm hle a, chu mai bakah heng thingkung tin te hi ramhrui hian a vet kaw kalh chhuak chiat chuat vek a. Thingkung kar awlah te lah ramhrui te hi keu kuak chawp ngai khawp a bitin a rawn uai thla seng sung a, a hmun lah hi a thimin a vawt ruih hian a hriat a. Leiah te lah chuan a kum a khua a thing hnah tla thin te hi khup chen dawn dawn a pil thei khawpin dum chiau zet nen a inpawlh kawi zek zuk a. Helai ngawpui hmun zau zawng tur lah hi hriat mai theih loh khawp a zau niin a lang a. Thing hnuai lamah te hian hmun thenkhatah lung lian pui pui te chu a awm nual a. Heng lungpui te reng reng lah hi cham ekin a bawh hring zel zul vek a. Thingbul te lah a pat ek nasa hlawmin hrui zamah te hian cham ek te hi a uai seng sung vek a. Hei mai bakah mak leh ta em em mai chu lei khawi lai hmun tinah pawh hian tui hna a put deuh vek emaw tih mai tura hnuai lamah dum a inchap chhah mawlh hi a ni. Helaia an han inzui luh a chinah meuh hi zawng heng dum te hi dai a ngai ta nen. Lusei pasalṭha pathumte tan hian kal chak a har bakah thawm chhuah lova kal a harsa ta hle a. Helai hi ruam ang reng. Mahse ruam han tih dawna hmun thuk taka awm ni si lo leh phaizawl cham duai ni mai hian a hriat a. Heti hian an hmun la hmuh ngai reng reng loh chu thuhran. Hetiang hmun mak leh upa leh thim a awm ang tih pawh an rin ngai miah lohnaah Lusei pasalṭha huaisen pathumte hi an lut a ni ta ber a. Heng dum karah an han kal lai hian an ke an phawi zawng apiang hian a ri chuap chuap zel mai te hi thup sen lah a ni tawh ngang lo. Mahse an vanneih a siamin pawi rual te hian thawm an nei nasa hle tawh lo thei bik lova. Heng dum hmun an han dai luh atang hi chuan dum an dai hnua an ke an han phawi leh thin thawm hi a ri nasa em em mai a. A ruala kal an ni leh ta zel hian pasaltha pathumte thawm hi a hliah khuh hneh ta hle a. Hei mai bakah hrui zam hnawk tak tak uai seng sung te, khawilai mai pawha cham ek uai hring seng sung te avang hian hmun dang zawng aiin an biru awlsam riau mai bawk a. Heti helai hmun mak tak maia an han luh hnu hi chuan chu ngawpui ril lam zelah dum lah a thuk zualna lamah an inzui lut ta sauh sauh va. A tawpah phei chuan khua hian a thim hnan dawn chu a ni ta mai a. Heti chung hian pawi hote lah an chawl duh der lo va. Chawlh a hnekin anni hian thawm te an chhuah tan a. Rei lovah phei chuan hmun pakhatah an chawlin an hnam ral bawhhla te chhamin an chiau ta chel chul a. Hemi hnu hian an piah ral deuh mai a, lungpui upa fe fe, cham ekin a bawh hrin nghelh nghulhna chungah te chuan an han insawn phei leh a. Heng lai lungpui te hi hmun danga lungpui te aiin a lianin a hmun ang reng deuh bik hian a lo bawk khawm deuh thluah mai bawk a. Heng lungpui hrang hranga an han kai ta hian bawhhla nen an hnam lusei ho te tih danin tlang an tlir a ni ta awm e tih turin an ri zui leh ta le lu a. Heti an khek tuar tuar lai hian thenkhat te chuan an khawrun lusei ho te luvun an hleh te ngei chu an rawn phawrhin chung lamah te an lek kual ta sup sup a. An hotu pathum te lah an sa hawk nasain anni pathum hian chung lamah an mi luvun lak te chu khaiin an dak far hlawm a. An chetzia mak leh an tana thil thar zel an tawn te hi lusei pasaltha pathum te tan zawng a hmuhnawm letling hial hian a hriat a. An unaute luvun an han riam kual vel erawh anni pathum tan hian en harsa a ni ta hle a. A bikin an zinga thisen lum hma ber Chalhnawka phei chu thlan bat khawpa thinrimin a khur dar dar ta mai a. Zakula lah a mengsen vam ham tawh mai a. Anni pahnih ang bawk hian hrumcheva meuh pawhin a hriam thawhin thalfang a chhuah teuh kher mai. Mak deuh maiin pawi pasal tha rual te chuan ngawpui pil ril tak leh mak khawpa dang lamah tlang an tlir a. Heng lai hnaiah te hian tlang an tlir chhan tur awm ang khua lah hmuh tur reng reng a awm miah lo. Heti chung hian rammu hlawhtling khua a kai tir lungdawhah tlang tlir thawm an chhuah a. An silai ken pakhat lah chu an kap a, chu mi hnuah zen an saw a an kap leh a. Tiang reng reng hian an inhawt buk khaw thim dawn chu a ni ta mai a. Hetih lai hian pasaltha pathum te lah an piah mai a, thingbul lian tak tak zung kar chhamin a bawh khuh luihna ah an tawm khiau va. He an chezia mak danglam tawp tak meuh thlira an dak far mai hi an mengfim tih piah lam a ni tawh a. A bikin Chauhnawka mawlh chuan helaiah Tlang an tlir chhanna tur khuala a awm der lohna khawpa pilrila heti teh chiam maia pawihovin tlang an tlir hi mak a ti zual hle a. Chu mai bakah an che zia mawlh hi Chauhnawka hian a chik fal bawk nen tum khat a men fim leh kak laia pawihovin silai an hmeh puah leh dawp lai chuan chung lam chu uluk fe maiin a dak chho ta vang vang a. Chutah a mit a han nuai nak nak a. Heta a han innawi fim zual hnuah lah a ngai tein chung lam bawk chu chik zetin a han chhoh thlir leh a. Hemi hnu hian lei lam bih zui zauh pahin Hrumcheva leh Zakula te chu a han thlek zui ta ran a. Anni pahnih line pawi hote tlang tlir a chezia chu meng fim kalh chungin an lo la melh ngar mai a. Hetia an lo la en ngawih reng lai hian Hei meuh zawng thil awm thei a mawi pawha ngaih loh a ni e, tiin Chauhnawka hi a rawn phun ta sap mai a. Chu ve leh anni, Zakula leh Hrumcheva te chuan rang taka enin mak tih hmel zetin Chauhnawka chu an rawn thlek nghal thuai a. Hetia an melh reng lai hian tlangtlir thawm chhuahna mei pek si lai an kah reng rengin chung lam an tin ngai mang lo tih saw in mit bih hmu ta em le? A rawn tih sap hnuah chung lam chu anni pahnih la en reng chung chuan a han kawk ta va mai a. Chutah meuh zawng Hrumcheva leh Zakula te mak ti ta lutuk chu an zuang tho lo chauh hi a ni ta mai a. He an thil hmuh mak chung chuang zet avang hian an ka ho ta mai a. Chalhnawka hian pawi hovin lungpui chung atanga tlang an tlir laia phei zawng deuh hlira silai an hmet puak thin te kha a lo chik hle thin a. Kha ngei kha a chhan awm ang chu tunah ngei hian Zakula leh Hrumcheva te hi a kawh hmuh ta a ni. Hrumcheva leh Zakula te chuan chulai ngawpui kar thing lian tak tak inchhir khep khup kakpui chung lam sang tak tak te chu an han thlek thin. Helai chung lamah ngei hian mau ram lo inphah thliah thluah te chu an chhoh thlir ngawih ngawih hi a ni ta ber a. Heng chung lama mau ram inphah thluah te hi a len hlawm bakah helai ngawpui chung lam awh bial mup khawpa tam hi chutiang mau ram hnuai lam chu a awm mai hian an hria a. Mahse heng mau ram inphah thluah te hi en mai chuan hmuh mai chi lah a lo ni der lo va. A tlangpuiin thingzar hnah leh ram hrui te chuan a hliah bakah chung mau ram hnuai lamah te chuan hrui hnawk buk fe fe a inkhai sur nghiau nguau va. Heng mau ram bial chin te hi len lah a lian hlawm hle mai a. A awmna te hi a sang fe chungin chik taka en phei chuan a bang atana an hman thil thek leh dap tah lo lang te. A chung atana an hman di leh mau hnah an chap buk luih te lah a lang nual a. Mahse mit fim bik tan te lo chuan heng rampui chang thing lian tak tak kar ni zung pawh a luh theih miah lohna khawpa pik kara thing lera insak te hi hmuh mai chi rual a ni lova. Anni hian hnuai lam te hi chung lam atang hian an rawn chhuk ven vek thin ang tih lah a hriat reng mai a. Hetah chiah hian an mizui pawi ho te hian an chung lama Lalhrivuta leh a khua te hriat atan hian tlang hi an tlir tih lah an hre ta mai a. Hetih rual hian chung lama awm te hian anni pathum hi chung lam atanga an rawn hmu ta lo hlauh hi an van neih tawp khawk tak meuhna a nih zia an hre chiang kher mai. Hrumcheva phei chuan an van nei ta lutuk hi a naute entawn zauh zauh pah chuan a sawi hial a. Tunah hian khawi lai laiah hian nge ni ral veng te hi an tawm tih lah hriat a ni lo. Rei vak lovah chung lam atang chuan mipa hlir an en mai pawhin pasal tha an ni ang tih hai rual loh tur rual thum lai hi hruiah te uaiin an rawn inthen thla ta nawlh nawlh a. A then te lah thingkung lian tak taka ramhrui invet chiat chuat te ah chuan an rawn tawlh thla zawt zawt hlawm a. Reilotea anni hian heng pawi ral Helai thlenga an zui thlen tak tlang tlirna lungpui chung te hi an rawn kai a, hemi hnua an han inhrosa zui leh tak tak hi sa rakin an rak ta a ni ber mai. Pawi ho ten zei zet zet maia chung lam an pan chho sung sung lai chu an en khiau reng a, chung lam sang fe a in tam tak te hi mautlawn aia sang veka awm a nih avangin anni ho kai chho ngawt pawh hi an thleng mai hlawm lo. Hetia chung lama Lalhrivuta leh a khua te in hrang hranga an kai chhoh hnu hian khuala a rawn thim chu a ni ta mai a. He khaw thim ruai tawh hnuaiah hian chung lam in hrang hrang atanga thawm an chhuah zui ruih ruih hi a rapthlak letling thei hial a. Hetih lai hian thil mak deuh lah pasal tha pathum te hian an hmu zui leh a. Chu chu chung lama in hrang hrang inkalpawhna atana mau rawram an siam. Pum 20 dawn dawn awm vela tam te an rawram kual chhuak chiat chuat te hi a ni. Heng in hrang hrang inkalpawhna mau a pum puma an dawh a an phuar khawmah te hian hmeichhia leh tar te thlengin an rawn chuang chhuak a. Heng inkalpawhna kar mau rawram an dawhah te hian a khat mawi tawkah meichher alh ral mai lo tur deuh ni awm tak hi an chhi eng thluah mai bawk a. Zan an han kai tikah phei chuan heng chunglam thingzar ngawpui kara meichher an chhit en ruih te hian Hrivuta chunglam khua hi a ti ropui mang e tih vawng vawng tur khawp hi a ni ta mai a. An pasal tha lawi lut hlawt te milu lak ngei. An hnampui lusei mite lu an han lam laia an thawm lah a ropui em em mai a. An han zai hla te lah rammi an biakna hla a ni mah zawk e tih hi pasal tha te hian an hre vek a. In hrang hrang inkalpawhna atana an dawh mau tel khawmah te hian an su ri tuar tuar hlawm a. In lah hi a tamin 200 dawn ni mai awm hian a lang a. A tlangpuiin heng in te hi inhlat lutuk lova awm deuh vek a ni. Hetia zan lamah eng an han chhit takah hi chuan hairual lova chiangin lal in tih hriat tak lah a bial lai takah chuan a awm bial pup mai a. He in hi a len bik hle bakah a rinawm hmel bik hle mai a. Hetih lai hian ral veng te lah chung lamah vek hian an khawsa niin a lang a. Anni ral veng te hian in hrang hrang inkar vel te hi veng lovin in awm lohna chinah Tingzar kar tho si ah te hian an awm niin a lang a. Hei hian Lalhrivuta fin danglam zia te, khawsak duh dan lah a danglam zia te hi a hril tawk hle tih hi hmuh hmaih chi a ni lova. Hetia chung lam sang takah khua an din mup avang hian an tan sapui lah a hlauhawm chhe te dawn lo tih lah hi a hriat reng mai a. Hetia chung lam khua an siam mup mai hi ral ho bumna atan lah thil tha tawp khawk hi a ni hawt a. Hetia chung lama insak hi tunhma pipu te hun hmasa lama lo ching tawh chu awm nual mah se Hrivuta chung lam khu ang renga ropui leh a awmna sang te, a hmun lah pilril leh him tawk hi a la awm ngai reng reng lo. Khawvel tharah an lut a ni ta hawt e tih tur khawpa thil danglam tawng ta Lusei pasaltha pathumte chu an hawi hai nasa hi a ni ta ber a. Hetiang chung lam khua hi khawiah mah lah an la hmuh ngai loh avangin he khua run ram dan tur lah ngaihtuah ngai fe tur thil a ni ta. Hrumcheva hian a pi pu te ka atangin hnam thenkhat te chuan chung lamah tiang hian awmhmun an siam ve thin tih hi a lo hre tawh thin a. Chu erawh Lusei ho te nun mawl mang leh zual huna an tih dan thenkhat chauh a ni. Chutia chung lam khua lo din tawh tu te lah a khua anga awm an ni ngai lova. Ral tlana khawh chhuak, a bikin chhungkaw hung deuh te leh an leina hnai ten an tih leh zauh thin thil chauh a ni. Hrivuta leh a khua te erawhin heti hian chak tawp ngawpui zau em em mai chunga sang em em maiah khua an din a, ei in an lak dan lah Lusei pasaltha pathum te hian an ngaihtuah phak mang loh thil a ni. Hei erawh an la hmuh zui tur thil a ni a. Tun dinhmunah chuan he khua hi tawn darh dan tur chiah hi ngaihtuah ngai awm chhun a ni. Hrumcheva chuan ngawi rengin rei tawk tak Hrivuta chunglam khua a han chian chu a duh tawk ta nge ni? Pipute lo sawi thin piah lam thil a ni hial awm e. He pawi lal hi mihring tung chhava kal ta te zinga zawngah a fing chung chuang e tih bak ka ngaihtuah ta lova. Ani hian helai atang hian an hnam lal te lah a lo ral thunun fai diak mai a lo nih hi le. He a chung lam kualah min a ran te hriat loh turin a thup thei a. Kan heti takah hi zawng khi khua khi Lusei hnam kan ral vekna ai thlentu a ni zawmah ta mai ang tih hial ka hlau hlel ta lo ve, a rawn ti chhuak phawng ta mai a. Zakula pawhin chetsual a hlauh hle thu te, ral veng te lah samit ang pu an nih a rin thu te a rawn sawi ve bawk a, Chauhnawka pawhin an thusawi hi a thlawp tih a hriat viau mai. Mahse an thinlung rorum tak erawhin he khua hi thihchilh thak ngam sakna a pu khiau thung a, Hrivuta mawlh hi an thah theih zawngin pawi ral hote hian an hnam lusei hote lakah buaina an siam ngam tawh lova rinna hi an nei lian hle a ni. Zanlai an kaia an tawmna piah maiah chuan dum rawn dai ri leh bawr bawr thin thawm an hre thut a. Chu veleh pasaltha pathumte chuan an thal ngul kuaiin an inpeih nghal at a. Mahse he thawm hian an awmna tlak lam a pan hret hret a. Chuta tangin tlai lama tlang tlirtu an mi zuite kaina lungpui bawk khep khupah khan an kai ta niin an hria a. An rin ang ngeiin reilotea anni ho chuan tlang tlir thawm an chhuah ve leh hulh hulh a. Hetia an inhawt buk leh fe hnu hian chung lamah thawm la reh thei lo hi a rawn pawr zual leh ta hle a. Reilotea chung lam atang hian meichher nen patling leh tlangval tam fe te hi an rawn chhuk thla leh ruih ruih a. Anni leh rawn kai thar leh te an kai chho leh hnu hian an ral lu lam thawm hi a chat lak zui ta reng reng lo va. Hetia tlaivar zak maia an sa hawk lai hian Lusei pasaltha pathum te pawhin ral veng te awmna awm zawng hian hma an lo la ve nghal chat a. Mahse Hrumcheva sawi ang tak khan tun tum zawng Lusei ho te mang vekna tur ai hun a thleng dawn nge ni? Hun dang zawng aiin an ni meuh pawh hi an che fuh hlei thei ta reng reng lo mai a. Thawmdim theih tawpa helai ngawpui sir lama A tira an luhna lamah an han tawlh chhuah hram hnuah heng ngawpui thing zar kara An han lawn chhoh ve lahin ral veng te tawmna lai awm hi an hmu thei reng reng lo mai a. Heti chung hian anni hi zawng mi rorum tih takah zam duh hlek lovin an vak kual zui ngat ngat a. Mahse chung lamah heng in tam tak lo awm thliah te awmna zawna sang taka an kai ve tawh avang hian an tawm tlaivarna tur an han zawng zui thuai thuai a. Sawi tak ang khan heng lai ngawpui thing te hi zawng a zar ngawt pawh patling pawm ai aia lian a nih hlawm avang te in tam tak a lo awmna chinah hi chuan thing zar reng reng lah a sang zawnga zi ding aiin a zawl zawnga zar pharh a tam bawk si avangin an tan tawmna lai tur zawn a awlsam ta ang reng phian a. Mahse ral vengte hian an khaw in awmna chin bial pawn lam hi engtin tak nge an fan kual thin ni tih hi anni pathum hian an ngaihtuah hmaih loh tur thil pawimawh tak a ni a. Hetiang renga thil danglam lah an la tawng lo bawk nen tun tuma he khua an phin darh dan turah lah ralpui rel dan an van ta hle mai a. Hetih lai hian he khua ngei hi pawihote thapui ber inzawmna lai a nih lah an hre tawh bawk nen an tum a ruh hle thung a. An hetih takah hi chuan an tawmhim theihna tur an zawn hmasak ber hi a ngai ta phawt reng a ni. Chauhnawka chuan khaw ena hun hnai tih hriain, In tam ber awmna zawnah te hi zawng kan tan tawm mai a rem ta awm lo ve, tiin Hrumcheva chu a han be rawn sap a. Heti an inrawn lai hian chunglam zel a aw ni ang, tiin Zakula chu a lo phun sap a. Zakula hian in tam ber a awmna atanga chunglam sang zawkah te hian tawmin anni ho hi zuk chhuk enthlak hi a him zawk dawnin a hre riau mai a. He a rawtna ang hian chunglamah an awmna zawn zel chi ah chuan an han kai chho thuai thuai a. Heti an lawn san tak hle hnu hian an chunglam zela thinghnah trawi thim ruih karah te hian awmhmun an khuar thei ta hram a. Tuna an kaina lai atang hian in tam tak te chung hi mau tlawn dawn dawna zuk hla a ni tawh a. Heti hi chuan tuna an awmna hi lei tang phei chuan mu van lai te chuan puan an ban thinna khawpa sang tur hi niin a lang tawh a. Heti hian helai atang hian ni khat tal zawng an ni ho enthlak hmasak hi an tum hle a. An vanneih a siamin ral veng te lo inthlah dul ve hlek zan lah an tawng ta nge ni. Tuna an kaina lamah hian an sahawk phul hlut hian an rawn hmu ta lo hlauh va. Heti an tawmna lai thinghnah karah awmhmun an khuar hnu hian an chaw ṭhing la bawk ang ang te pawh fimkhur theih tawpin an han bar a. Hemi hnua an han chian nual lai hian khua pawh a rawn eng ṭan ta a ni. Khawvar hun eng raih tawhin an chung lam thingzar awng lai laiah a rawn en lut nual tawh a. Sawi tak ang khan tuna an awmna chin hi chu a san hle tawh avangin chung lam thingzar kar te hi a pan hret tawh a. Heti chung hian ni a chhuah tawhah pawh ni zung hi chu a la rawn lut thei mang chuang hlek lo mai a. Heti chung hian anni hian hnuai lama awm Hrivuta khua te in hrang hrang leh an chung lam te chu an han chian kual hram a. Heti an hawi vel ta hian an piah deuh mai a, ruang tawih ruh filh thuau tawh te lo inkhai tui tluk tluk mai chu an han hmu thut a. Helai an kai tirh khan rim danglam hi an hre leh thin bawk nen, hei meuh zawng an tan thil mak tak a ni leh ta a. Heng ruang te hi an awmna zawn ai mah hian an khaina te hi a lo la sang cheu mai a. Heti a nih hi zawngin tuna an tawmna lai te pawh hi heng an mithah te ruang an khai dawnah hian an lawn chilh ziah awm e tih lah an hre ta mai a. Heng ruang tawih mek sawm dawn lai lo la inkhai tui tluk tluk te sir khawi laiah pawh hian mihring ruh lo la inkhai filh thuau te lah an hmu tam ta tulh tulh a. Rei lovah phei chuan tuna an tawmkhawmna bul maia ruhhlang lo la inkhai tlawn filh thuau te chu an hmu zui ta mai a. Heta meuh zawng hrum che va ngaihtuahna a buai ta tak zet a, heng mite hi he khua te hian hremna an pek ngei. Heti an khaihlum tak thak te hi an ni awm e tih lah hi a rin theih mai a. Heti a nih takah hi zawng e khai ti tawh u khai naute u, helai hi zawng a la him ta dawn lovin ka hria e ka ti. Sang zawkah te khian kai chho leh ilangin Heng ruang te hi an rawn chian ta fo emaw te a nih zawngin keini hi kan him zui dawn ta lo ria ve tiin rawtna dang a rawn siam leh ta a. Tunah hian khuala a var mai a ni tawh lo. Ni pawh sang takah a rawn kai chho tawh a. Heti kara an awmna lai lah a lo la him ta dawn lo ria va a lang ta si chuan chunglam zelah a tawlh chhoh tir lo thei tawh si lo. Fimkhur theih tawpin an han kaisang leh hram a. Hetia an han lawn san leh hret hnu hian hmun pakhat, thing zar te pawh ui pum rual tur vel a lian. Thing hrang hrang zar a lo inhawlh kalh nuaina laiah awmhmun an han khuar leh ta a. Helai hi chu hnuai lam ai khan a lo ral muang ta leh deuh va. An hetih lai hian an tan hian tun tum zawng thihna hial chuan thang hlauhawm tak a rawn kam khalh dawn nge tih hi ngaihtuah tham tak a niin Hrumcheva hian a hre zui riau mai a. He a ngaihtuahna ang hi Zakula leh Chauhnawka te pawhin an pu ve tho mai a. Mahse Lalhrivuta chung lam khua hi thih huama chian tak reng renga chet lak hi zawng an la tum fan thung a. Mahse ni danga pawi khua an run ang ngawt kha zawng a nih loh tur zia an hria a. Chu mai bakah helai thing zar kara khawsa thang tawh Hrivuta khua te lahin an ni ai mahin thing an thiam dawnin a lang riau mai bawk si. An heti tawh chung hian pasal tha ngei Lusei hnam pumpui te ro hlu ber an nihna hian an thinlung a fan ril raih thung a. Hei tak hian chakna leh an la tawn ngai loh khaw maksak leh an lal maksak tak te, a mi khawsak danglam tak te hi a hneh theiin helai an chung lam khu atang hian an hnawt darh vek thei dawn em tih chu kan la hre dawn a ni.